ka channel min lo thir sak thin tu te zong zong du sakna chi bai thaber kan buk le ve ka cheu tun tum chu thil dang deuh han soi ve le thung tai la then khatan abeng war thak ve tura te po kan han nga ya nim IAS kan ti maya IAS thalem lo chi ani ya chimi IAS som zia chu invasive alien species an ti ni ya Mizoram ma kan ram hulpa ngai ni lo Mizoram ron lut ve to si ma se tangkai lem si lo then khat te kha ron ta lan kan du do na tun tu ma hi chon pakhat chau ka ron soyanga ti chuan ata tol te te in kan la siam le zel don nia chu chu kan ram ma hian anom ve tak nu la wangin khatiang nim thalo nim IAS kan siat ve kha poimo tatin ka sia tun tu ma hianin kan ron ta lang dona nim pakhat ka ron ta lang dona ni tuna kan hmu hi Bihar hlo te an tia a then chuan laldenga hlo te an tia sipai hlo te pon tin ka sia tin MNF hlo ti te pon om boka tiang chuan tlang sam suak ti te pon om thoba he tlang sam nen hian ai nang deuh hleka amaro chu hetia alem a video kan hmu hian kan sa thei vekin ka ringa na hi hring duk dewa tlang kira izona sol zum deuh pet boka tin akung hi au dum em bok ta ni hei hi asap ming chu Mexican devil ten ti ya Crofton wheat te pon ti boka scientific name chu Ageratina adenophora ti ni ya chu a origin a native aron pian chou bulchan na chu Mexico ani ya chu wanga Mexican devil ti ming pu po ani ya Mizoram a hian atam ta em mai ni kan dam hun na te na tam du boka tin kan kong kam le kan tlang mun nuam sang sial suk tlang te po ka wat lo chumin atlang bul thuta alo tam em an chak te po ni anga ti chuanin hei hi kan ram tan nok sak tham alo om ta kan tlang sam original kha ani lo wani chu wang chuan hei hi khovel puma ti hian alo dar ta ti chuan khovel hian a buai pui ta Mizoram a po buai pui tham aum to an nung du em hei kanin bulvel alo omani point suat mang vek akha apoi lo wani ti chuanin hemi kan original tlang sa ma hi karan ti lang ve du hrim hrim sap chong han man hian then khatian kan lo thik thu kan lo ti che thei hle maya amaro chu hei kan rama nge omsa tlang sam ti kan ti kha chuni ta hei thlasik lai chona para Christmas tu poni ve hrim hrim chu kan thiat than theina tur ta na kan tlang sam pa ngai nen karon tar lang ve hrim hrim ani chu kan thiat than theinan a thave in kan han ria ti chuan he Bihar hlo hian Mizoram adap chuak tak meu to thok hat lai khanin ain fia hianin mun sang te po ka kal kwal to Mizoram mun tina hian hmu tur a omin ka ria ti chuan he nim hi a that lo na an soi chu en ma ni na an ron proof to chu sakor hian an ngei lo em an ei chuan an lung lam tan thalo thei ni te an ti ya chu tiang chuan in that lo na chi sang kha he nim hian an nei ni chu wang chuan in thil poi tak thlen thei ani na lai te po ma ramsa le kan nung cha te tan po thil tul lem lo ani ya tin man tangkai na om in ke chuan ka thelowa tangkai na tak dam doi ta na tha ti lo sia mial te po kan om mai theya chung te kan om ani chuanin an soi te po ni ta selangin a tha in rin oma Mizoram a hianin aron lu tan dan nia kan chuya an ngai to na lo om ta chu rambuai lai khanin vai sipai ten an ron pulut ta aniang ti hi ngai dan ania vai kem sipai kem bulvela khanin aron om tran ni in ngai ania chuta tang chuan Mizoram hi alo dap chuak ta fek maya apung du em
thi thei lova he ni mi nim chak tak po ni kan rama omsa kan ram hul omsa kha anek chepa anek bova alu alan zelani chu wang chon achak em maya wang hian a nuai bo na a hi thei top chua kan kalpui ve a tul khop maya chu wang chuan heng ram hul tangkai lem lo hi Mizoram engemaw zat lo om ve ta ka wangin chung te chu kan lo thiat theina turin han tar lan chho deuh zau kha a tha in ka ria heng ba ka po hian silong tlang sam kan ti te nau nge ni ti sang engemani a om nual maya chung te po chu ron soizel te po kan tum don ani le kha tun tuma ta na kan an tar lan thei chun ti hian a video kan ne tang hian kan thiam hal vekin ka ringa ti chuan alo hmu piang ten kanin bul hnaya kan venga kan huana kan lova alo omani poin heng hi ti hlum zel ila a poi lem lo ani ti kha tun tuma hen kan ron ta lan du ber chu ani le he channel hianin kan ram ngo kan nung cha hum halna atan thil poi mo rang te ron soi zel kan tum dona theya piang ten min lo thlir saka like subscribe comment share ti te min lo ti sak vele zel thin turin kan han som a cheu